pasal thahuai sen shat liana then som le pani na ziak tu zawa namte thing thelal thom vunga chu a ina chuan vok puan bang ang shima atei chen lai chuan a pasal tha lian vunga chu lo lutin kan in pe toy naktuk thim trin rualin kan chuak anga naktip lama chuan an ram chung chin atangin ral kan rel to ang chu aron ti ta ka chuan thoveng huainimo among te han hung ramin silai fungla kan nga a kan khwa ang tluka nga hi an wang viau ta ve ang fung ni hi sapui tlak thu la a ka silai nen kan lo hu manga abak chu tho chua pui vek to khai tu ma wazua lo tur ka ti kha a han tiram le muka pasal tha chuan i du ang nge in i tlangwal te hi kan wache don alom i lal na hi eng tia ro pui nge tlang tin hian an la shemolang alo tile ve sara lalpa chu a mel te chu aron eng sot hian a hriat theya lal chapo le fak nuam timi thian te ta ne ro mi in pedeu mai ma ni kho e ro ngai tu lutuk lo upa te soi ang e mai mi ani loya phunglung zet le ro sang na zet hi ani boka a khomi te po hian a poi soi hi an hlau thei le ani pasal tha chuan lalpa ka tri na nge khoveng tur tlangwal som kan da anga abak chu kan liam vek mai don ania thei ang to kana a chet kan du dona ran ron kai honen holam chu kar konga zanthum ngot kan ria angai mele a han tiban le chata lal chuan engkim kai o tur inia thu to po ikuta a omang hei walu papon ka thu min hriat pui hi ikuta inwa che dan tur le thu top chu ka da e alo ti chara ko chua lung do a ke hlanga han ding wang pa chuan pathloi ngu ra chuan engma han chak zok ka nei love salian la thei han ni meu hi chu adan alo dang deu ani don hi palai kalwat watani ka du ni a han tike hai mai zong ai thua male shat lian chu an nui dir ngat maya ho u kalphot te angu ti pa chuan ma chu a hruai nga lua a shat lian chuan ani chung pui nu wa chuan kan loi mai donem ni ang palai tur chuan hei keini pani le walupa kan omsa a kan wa be min zo ve e mang chumo a han ti chuan rang zet hian min don chiang e min sa alom ani to pathloi anei du lo thu po a soi ngam to lo kha ti pa chuan kongsira luang kung lo ding lai chu a han chok pa thota akal reng chu adakwa mai renga an nui chu ati za em maya shat lian chuan sai do kil meu zong a thok thate emo nui hai chung chuan alo tia chutia an ti nak lai chuan ai thua mate chul chu an thleng dera an em te chu thlama chuan da in vaulam shud masak chu an tuma zan khadria ka kaltura in soisa an ni thau boka vaului chu lak pe na te ma li sei ve de ule patling kong thleng zeta thuk ve chu atui chu koi kang dewa asanga man nge ol samang ru tem kan lai mai don ti te chu an han soi ho naka alui kuang alian vak lo boka kan vain ru de ngila achia don huna khartur ta sa khulai li re ka khuan kan zu chhongwat mai tur la ni an pathloi in a han ti ta ka chuan ala ma boka koi thui deuh po kan vo thei o masin mo shat lian chuan alo ti ve sara rulei zong tur chuan anin tender ta sanga hing thel basal tha lian vunga chuan nui hak chung hian an khuwa kan opang tlangwal te kan hupanga
kan chimi chuan pa ho chu samte in kan chimi mai don alon an mei chia te sala kai kan lalin aphal silowa kan cham chilanga mipa zong kan chimi chuan engma ven tur om to don heklo le kan du kak pui kan lon nileng zan khua mayang chu an khopum po son tuna raldo tur zong po hi minza don amoni a han tinui huwa kan ma dewa khuan luite a oma ta chuan chhun cho kan fak don nia ti pa chuan a pen sura wal upa chuan an pem pasal tha khan khiang zol lal fanu kol thang kha atlan puye an ti ta khamo ka hawe ka masaberang nom chen nana kan man bak lok na kan nei vele don chuang lo ti pa chuan an pasal tha chu a han thlek nui suka lian wunga chuan oho chu tiang te alo omani mo kan valu pa nge kan kluk lo thin che mange a han ti ve khawa valu pa chuan pai te bel lam zuar ho ne na tanga ka hriat ania a mel tha in anal an ti te asin a han tia chu tianga nala I hondu ani viau tak le I hon mai talong lalbula chuan kan sei mam thei mayang chumo alo ti vele supa chuta keizong an lal nu nge mai so lal ina son ka han cham chil hlek ange alo ti let vele a an pani chuan an nui dun ka an chofun the tumna mun chu an thleng ta a an han in ngat sanga pasal tha lian wunga chuan han thu thandai lekila kan chofun kan thet don nia zan chu kan ram chung bel puar ram lat lutuk lowa kan in rel angai mele a han tilang langa muam da thum om vel zet an in thendara an bowang nu chuan thlam kota chuan kilsan sana tangin an thleng khom lea an rulak theu chu pu in vaului lampan chuan an liam ta dia chutia an kal lai chuan an pathloi bok chuan nupui nei ang riaka ka in ngai fo mai le a han ti chu in su man hlek lo hian an nui le ta hoka nui bok chung chuan an rusum thlak na tur lai an thlenga a lui le li alian lovin a thuk lutuk lo bok nen vuak ne anin ring boka an phut tlang hle mai ai thua ma chuan srat lian a hne na chuan pasal tha khulai li rek la ya khwan khar lo zuk ping don em niang azim khu muam da chung pin po vanisu a han tia chuti rual chuan srat lian a chu aliam thlangal lua lui kuang marna lai ani bok nen an in ku khum rai renga lung sum lian vak lo ko sek chu lung phera chuan atam boka mawa tuilak na siamin tui chia phak lo chia lung chunga chuan an ru chu an votran ta a an tang dun boka orol nen an hei ha dapa reilova shadliana aron langve ngal boka an pathum chuan lungsum atam bok nen mun tin maya an den chi deuh hnu chuan an pathoi chuan voi khat na chu chia to ang u miang mo a aya tanga kan vuak zom angai don sia khonge han thandai deuh ila kan chia don nia a han ti chuan an han chol dewa chhun chofak a hun don to bok nen chofak masak an rota an chofun te chu an thet nga soka puar taka cho an nei hnu chuan vaibel te han pak le wangin chuta pasal tha ai thua ma chuan an tuilak na chu mau phel chuan han zomin an lungsum howa luang tur chuan a han khuap kwala an sa chu tui chu apot ngak mai an ru chu an khor chuaka lung pher chunga chuan an vole tranta a reingial an vuak hnu chuan mun khata chuan da khomin an han chil le a tui chuan an tleu lut ta a
ama a an sor tui lo rui tok an om nok to nen an han tleu fai zo le chia chu sanga ngun tang chen chen an ron in per tran ta an pathoi chuan khar kalo zuk veng do ne tin limong lampan chuan aliam ngal vua maya pathum lek ma ni se an valim te lul em luidung khok rum chuan patling an aw roi maya sanga ruila an per pup to mai si an pathloi la in o ka vom chuak le aron ti zom zat to mai an ni pani po khup chen vela chuan lutin an man mo awanga engma ta man don lowa in sia in si sep an ken chuan an han shrut ngal zunga an rin a in sanga alo tam chu an lim hle mai an in vom chhuah chok lo renga an pathloi la chuan heta ka vom vu nuk mai aron ti chel chul mai bok nen luidung chu patling pathum hlimri chuan awachi ania te lul em tui a fim trana sanga po an rut zo hle chuan anin sia a lui kama chuan an han thu chol ang ren rona ai thua ma chuan kan vom khom sa hi na chunga lo da la kan pathloi ku ka zu thiar pui ange ti pa chuan luimong lam chu apan nga la azu thlen nak chuan an thian du na an man ai ma a tam hi alo vom vum nuk taka lo nui varin pasal thazar kan zo le ta chung tlai theu kan ho nang chu ti na kalain hei zat kan han man thei mai chu alo ti nui vara khar ong hi te deu pheise kan man nem ngotang alo ti sara sanga chu an thiar chawa voinga ngot an veya an hlim tlang hle mai thlam kota chuan sangwa urna tur siam an ngai chu an vahlim em zan men chung ura atu zinga thaira ala a ho tur chuan anin siam ta a pasal tha lian wunga chuan kan ram chung a lom mo mei chu thup angai love mi pon mu se ram chuak satlia a bak min ngai lowang atisam eta anila taka an ram chunga an la om miao siani an tha azatlang boka thlen thuai an ngak hle mai ralu khai nia nula le nu mel tha an tiang ang khumpui kai pui chu an chak le ani chutiang hlir ngai tua le ralak sum thri le darte silai te le milu ne na an kholei lung rab le tura inda theu chuan an muhil ta suka an kal chaw deuh bok nen an kalna athui bok nen chuan reilowa an nar ngal tlara shad liana zanjung chuan an pia hla deuh an ram chin ni chia silo thingthel ram chung chin ngo a chuan meipui al lua a mutlat mai a han en wanga ram chuak ni don se mun ni la ya meipui che ani bok si ma se an ma lok po khan an ni po khati khop khan an hlo tlinga buk hualin meipui an chep kwal kha ani sia a han en thina angai angam zan lo ni turani a han thodeu haka chuti lai chuan anunga chuan pasal tha ai thuama alo ding ngoi ve reng ni in o han ten khar pa hian ramwak naran an ni top lo mai ka ti han en wang son khoi khuange an pan don ni o rammutur an ningat mai thingthel ram chung ani so khoi lam nge an pan don ni an ma ni thingthel pasal tha te rammutur nge thingthel run turin an pan jok ni don ni kan khua chu solai atang sa chuan ni khat le chu makal angvel alani nge yang kan ram chung an lo lakai lo tlat ani alo ti chara shat liana chuan kan ram chin hi kala chian lo riau maya eng tikni emo chu ramwa pain min labi puila kati hle mai a han ti chara pasal tha ai thua ma chuan kan damanga
kan lavak don chawalom tun ol len la hi am takin kan mang don nia alo ti ve char chara ching le sekila an tlai e rel na ala lang nge dona nak tu ka kan bi zomanga kan pathloi hi lam kala kan tir mai aniang chu kan kholam ron kai tum chu an ni em lowang nak tuk an nu han bi ila kan chak tlang chip khi lung mun ania king lung to lot ngokara tanga rondak fer fura khian han lon ka ila khochuan anuam phian ania ta tang khian an mei chua zeu mu tumin kan mit kan len ni leng mai ang chumo alo ti char chara mule shi tur chuan thama chuan an lut le ta a zinga vartriana thowin an pathloi bula chuan khonge therlo mel pain huwa kan han chuan tange ei lorel rokhai ti pa chuan an chuak zui ngala pasal tha ai thuama lungmun soilam pan chuan anin zui chhota nak naka amun an han thlen chuan shrat lena chuan kho chuan nan avan nuam veo mun tin mai alang fia vu khlom mai boxia ral ve nan po mun rem tak zong ani hi a resa lo tan chuan tlem te pon tran lo kho se han me mi mai ngaina a om meu lowang amun hian azir e mai ti pa chuan an ma tlang dung chamdu mai chu an han thlek wanga pasal tha ai thuama chuan kan ram bo hi azawin a tha asin ti pa chuan an ram ri chu luite in chulam chua chu akham vek thu alo soi ve su sura zan lama an mei eng mu na lam chu an han thlir wanga mei khu azam riai an muwa shat liana chuan an mei an ti hlum tlat mai tun anga mei an ti hlum chuan dan pa nga ya ram chuak chu an ni lo phot mai kan chian deuh chu angai don ani leido kan nei chu i hre si lo amo han ti char pa chuan mual lian kha an ron erlet karing hau si lo a eng tia kan ram ria chuan in kwar tlat nimo kan pathloi hi tuk chuan barzoa ho ngal wang sela lal han sil sela keinin kan mit kan lo len don nia kan ram chung an ron dai vai ani chuan an na salawang kan lal an sil loka tlang an dil ani chuan thushan ni te se a han ti chara shat liana chuan kan han bi nai aniang chu kho chung ero nu naw ti boi lovin lo in ring deuh sela wal upa tele pasal tha sang ayaten ro lo rel se kan mit bi chin ero kan silvat aniang chu a han ti chara thlam lampan chuan an let le ta a thlai po latalo chuan an sanghaman sa nen chuan pathloi chu an hotir ta a lal le pasal tha sang aya engkim sildan tur chu uluk takin an sila ani po chuan engdang soilo chuan sanga an man sa phur am chung chuan kholam pan chuan aliam ve nak naka shrat liana chuan amma zana an me eng mu na lampan ding nal chuan ma ashruaya ngoi reng chuan an kaldun ngawa shrat liana chu tat kong kung pui changlian zet mai bula chuan dingin kan ram bo chu avathatak ve o kan bo buhar khopang le lal le upa ho ro afing thei boxia tin atlang hi aremin mual in phar reng han chho ul lutuk a om lawa ko mun le ram shim hi arem vel vek mai heta tang hian ram ri chu alat karing to lawa a han ti chuan pasal tha ai thua ma chuan kan thleng har to lawang ti pa chuan a beng chu a han tun kwal sha a thom chu isia em kan lampan anitlat mai tiro khilai dewa khian han pil bo te ang a han tingal sara an chak lampan chuan an tol liam ngala an chak lungpui phena chuan ngoi ngar chuan an thudun ngala an beng chu an chidun renga in biak po in belo chuan
an ngoi kar mai reilowa muam dan hi em po an na thulowang tia chuan an thlang deuh lui kam lam atanga local ti hriat takhian thawm chu aron chho tran ta a thawm chuanat lau taksi thawm dim vak si lo hian tlangwal tam fe an ron in zui ngwa maya an hanin nen he ho a an ma ni hruai tu pasal tha chu ai thua ma chuan alo ra chiang ngang mai hrat lian a beng bula chuan ron kun hna in thing thel khwa an nitlat mai an pasal tha khu pasal tha nun rong le huai sen lian vunga ani khu a eng tia kan khoram lam an lo kai ni ti pa chuan an sira tang hian kan zui rum mayang chu khilai tui hmuna khan an chol karing an kam chuak chang teang kan khua nen chuan eng boy nama kan nei ngai lova tin khua wang ram rikham a oma kan in za ton sak viawa khodang kai don se khandang nai jok le rem jok atama ati lai mek chuan an pasal tha chuan mun azol thathi heta hian chhun cho fak mayang u chol hadam nan le zanria bol nan pon arwama a mun hi abiruwa heta tanga zanria barzoa chua pon leng hon ar khuan main belpur chu kan lut man dona khovar ar khuan ma dewin kan lal du ang ngein kan chimi donia a khopum mi pui po son minza top nang ahan ti chi chu pasal tha ai thua ma chu a tho haka shat liana bengbula chuan kunin achiange ledwang wangila khua lo lut lowa kandan anga ye aron ti sar ta ka chuan an ma ni hlat zong chuan tol zalin ram ngo pik chung lam chu an pan ta a pasal tha sanga ya chuan a eng tia chutia kan khoram ron kai tum ngot ngemo an ni ang o kan pasal tha te pani chuan ral an ron rel sualin karing hau lawa eng thu nge an ron ken ho don la kan thre si lo tlangwal te khan silai lo te kha pho trang se kan feile chemte hriam thaila an thu kan lo ngak mai donia kan kho chunga kuthak du tur ema kan in mel mak na soi tur la ka hre si lo ti pa chuan ahan tho haka amai ro chu kan kho chunga hriam lek tum an ni ngat chuan keini kholeta lian po ni ro se ra laka kan tlan emo ra laka kan tolpo kala hriat lo hi mo kan ral bo ala kan tol ngai hek lo ti bal pa ko chua lam a hoi chuan pasal tha hrat lian ale ai thuama local chu muin an lo thlenge eng thu tak ron pai pon don ni ti pa chuan ko chua lam chu a en wanga pasal tha ai thuama chu lalle upate pasal tha le wal upate ma a dingko la chungchuan han hoi kwalin anthil mule anton dante zana anthil muin anril ru ati nom lo dante an chui zui tak dante chu uluk tak chuan ahan soi dapa lalpa chuan a engwanga minron huptum ngot chungemo an ni le keya ral rel ai chuan pasal tha le wal upate ral rel hi atlafu om asin mo han soi ho do ni la kan man mo ve deuh chu anga yani tlang au kha han au se ram kal le chul shut zong tlangwal te khan ko ho sela chung tenin meinun ro se ei rel sela eng po ni se chua ma angai don chet ma angai dona tuna au ngal ro thupe o tak chuan a han ti zom zata chuta pasal tha te khan enge ral rel in nei dan te an soi te u ti pa chuan among chu a hung rem su chuta pasal thapan chang ber sang ailam an mel deuh fura han hoi kwal suk pa chuan aron ding chuaka pasal tha ai thua male hrat lianate a hmuna mitbi an oma an ral rel enga
rem zok nia kan hriate a om le lo soi ve chau zokila a tha zok om asin mo ti pa chuan a han mel dun rana pasal tha ai thuama a thutlat sia chuan hrat lian a chu ronding chuakin mi chu antam viau maya kan ral rel atlak fu le angai don ani khochung an lut tur ani lawang khochung lut lovin kan dang thei tur ani ati chang fak mai ka du dan chuan pasal tha ai thua mate lo chak kha an ron kal khan tur tho ani mela atlang chi pa khan lung nor lum mai turin lo wada khom ta ila kan lung lum na tur lam le alum chin tur kan thesa vek don thowa pasal tha le wal upaten tlangwal somzel hoin killia thalfangin lo sairon ta ila tlang lama lung lo lumrin kan thom alia vek dona kan in nor chiam ma a atam thei ang ber kan pluk tir man angai ani an za ve kan za don hau lo ania han ti char char pa chuan a o a han thian kar khara pasal tha ai thua manen hian ralma kan tongang kein veilam atangin tlangwal somnen tran kan kho anga pasal tha ai thua male tlangwal somin dinglama pasal tha sang aile tlangwal ten khanlai taka kan ron nor per ho lo chang sela wal upa thang bong hoin lung lo lum sela an lung lum thom anat lain kan thalfang kan thla don nia silai ero tu man met puak loila kan omna kan sil ani hot dona wal upa ten akha tokin lung lo lum sela an lung lumin ato phak lo tur china keinin thalfang kan thlang atam theyang ber kan thal fang fu angai don athona thla lo sham angayang enge mochen hun kan la neya kan chan mun tur lam kan bia lunglian deu deu kan thiar chho thlen man angai don ania zan tir lama chuan khuapo an ron thli thlai ve nge ngei dona chu mi te lo thli thlai tur chuan keile tlangwal pani kho en lain kan chuak anga kan lo le bi ve thung don ani tlangwal pakhat lam kalin kan ron tir le don nia nu naw an chi ai lo nan le an mang an lo nan khuwa hi chu ron kai lo sela chu mi tur chuan kan thisen afarta ani poin afar top thlengin kan ti aniang chu in phek nuai angai ta ani poin alaya pasal tha ai thua manen kan in thlo panga kan sir lam tlangwal howin an lo vengang pasal tha sha ngai le a ho te chu ral nung lama tran la turin in hel nuai huna chuan in tran hun in ron siam wat don nia walu paten min ron fin thung sela lom lian ve vein mual za laya ngam le ngam chu kan in normai tur la ni a han ti char chara pasal tha sang ai chuan mai thal ha hian alo thlek wang wanga chuta chung aya rem ruan na thazok tun kan hriat om lo hi mo kan pasal tha ral rel thiam chu atakin kan hreta a tlak po atlafu ngei tura ngayang ke soibel tur ka hre hau lo mai ati lai chuan pasal tha ai thua ma chu lo tong chuak ve in chak poi kan norte tha do ho kan norte khan pasal tha tuai tir hrat lian ral rel lir kan mang kha ania arel sual ngai hau lo tuna chuan tuai tir po ni to lovin pasal tha ral hrat le ral rel thiam azara lu seite kan him fo na pasal tha ral rel fing tak nuaya kan che chuak don ania tlangwal te an ron pung khom to e keini po che chuak don tranila a thang a han ti zom ngal zat boka lalpa le a pasal tha te upa te le wal upa te chu lal le ka chuan ron ding chuakin lalpa chuan thil om zia le ral ten
ram ri lui an ron pel to thu te an ral rel te chu a han soi zung zunga tuna tlangwal enge moza kan tran mun tur lova siam tur le a mun ma te lova rem fel turin in chuak nga langa nula ten khothim main chofun an ron pedon che unia in lama pa hole lal le upa te po enge mo thu la kan lo in ral ring rengang kan feile thalngul tenen a han ti vele chara chuta silai phung thum hian khua kan lo veng ve ang abak zong chu ralama lek ni se nu naw chi ai lo turin sil theu ila ral lo lut po ni se ngoi renga ma ni ina tanga thalle silaya sai mai tur ani yang kan pasal thale wal upa te kuta ral rele rem ruana te omte se ahan ti zom zata ahuna wal upale pasal thate ada lal thiam le angai poimo masathin hian lal fing ani na le aro rel thiam thin zia atilang thin hle ani pasal tha ai thua male srat liana ho chuan tlangwal somthum zet chu zanria erel hun pel sheta khua chu chua sanin an tran mun an lo so nge na mun tur fe kong zalai pan chuan an liam ngal ngwa an pasal tha ral rel chu fing an ti thu an soi sap sapa thatho tak chuan an pen sau sawa ani taka an tran mun siam na lai hi aremin mel ma tan chuan paltlang ngot chi ani lo tlat ani kong thang chu kham oi le lung mun ani ya kong chak lam ero oi tlan le mun rem in chap chho cham duai mai hi ani thunga chulai kong thlang kham chu bel chian chuan kham ko hnuaya chuan zol hi lam ni ngot tur azaw lalmual chen zeta thui auma chulai chu shat liana tran mun rem tumna ani re ngani lung chu lo lum sual pal po ni se engkim an lo muin an lo in veng man vek don ani reilowa an tum mun chu thleng halin hun an nei tlem ti ria in an vela lunglian deu pali ina zon tok vel ho chu thlangin tlang chungzol birulai lampan chuan an zon chho ta ngawa an lim tlang phian le ngala an pathloi ngura an som lo chu apoi an ti thu an soya an limpui ve thin bok ani pasal tha ai thua male tlangwal panga chuan an lung thiar chho chu an lo hung rem kuala shat liana ho chuan midang chuan an thiar lo lawa zanria fa khun ma deuh chuan an na chu zowin an han thu than daya chu ti lai chuan kholoma tang chuan mei chenui le trong thom aron rinak naka an chofun ron peturte an ni ti an shemaya shat liana chuan zanria kan bar zo rualin keini po lianji kale konganen kan pathumin kan liam ngal don nia pasal tha ai thuama melzau pa chuan a han tia ai thuama chuan ole keinin mau fei kan lo sia mange oho sola hiang zo lal fanu mel tha ni rengin a han ti zom zata shat liana chu lo nui sukin a kher thin hian o a han tia nula le nu ho nunga chuan silai nen hoipir wa an pathloi ron lang chuan an nui bom awati ke chiang kher em ama chia chuan tui khur kong nu thloi chu chofun le tui phur hian akal boka sairam chuana akal thil she thiam phachin ho ngat phei chu an pum dom hian an lo dir ngata shat liana chuan anu pui phur chu han hlan thlak pa hian i chawem a han ti sapa par chingi chuan chaw tho pangura kan ron nui na lama kan chaw vekalom nuivar var chung hian alo tia shat liana chuan hei tlangwal ho pon an ngai thu an lo soi reng hi a han tinui haya an pathoi chuan
shat lian chu ron en pa hian nupui inei mel tha hle mai kalo kalpel mai thina voin kan lo chuak turin kot chua ka han mu chiang chu chong tin le re kan khuwa a alo pem ta amo ka ti alom a han tilang langa pari zak chu alo sentran trana shat lian a chuan ania lom sai a han ti dek chu an pathloi chuan okhai isai chal ka thu min fa le chiam itumelo atok to shi khop pumin kan sialom alo ti zung zet zong pasal tha ai thua matak ngial po ai sum zo ta bik lo pum dom meu chuan a han nui dir ngat mai zong mei che ho le sairam chua na kal ve lo ho chu an hoi hai na samaya pathloi berla chu makti mel deuh hian a hoi ang vuala chu hlei chuan tlangwal ho nui chu atiza a pari chuan a pasal nui dir tlat chu abana han piai sakin keima ami min nui thin rim mel trep chuan a han tia shat lian a chuan anupui chu adara han kwa vatin nilove so pathloi debde lutuk so kan nui ani so tlang hriata han soi chi chu anilowa a han ti chuan pari chuan phim khurla ka nei chun ini I thei ngil lo ange mitui ne na lo hmo che kadu mi alowania a han tia shat lian a chuan nei na nen kan lo let le vek do na lom a han ti sapa chuta kwa atlai do ne let le to u khai kwa atlai mai do na kan chet aboi lo da nge a han tia mei che ho chu ho tur chuan an tho sanga an pathloi chuan han tho chua pa hian kan han let le phot ange tlangwal ho rualin karon let le ang nga nge kan sanga man thale le min ron ti phok le kuwak ni a han ti ve nia a nu dola kalin anin chir chuak ve le ta a an chofun chu an thet nga sok soka an sanga alai ani boka sare bol le chumnen thlaira chumnen chuan zanria chu pur takin anbara vaibelte an han pak le nu chuan shat lianate pathum chu an liam zom ngala thom dim angai viau ma a an tumram chu thlen man deuh thuak an tuma ngoi reng chuan tlan ti chuan an duk liam zunga an thlen don naya chuan thom dim te chuan kalin an ma a chuan thom po an hretana dim te a kalze lin an mel mate chol khom na lai chu an thleng ta a chak lok nim phe na tang chuan an bi thatakar ra zanria an ei ve don chi hi halo nia an pasal tha chuan muang marin eila vaibel te kan han pakle te anga muang changin kan chua kang chu kan chimi parang an mi pa te kan chimi masa anga an meichia te chu nom chen nan kan mangphot don nia kan valu pa chuan khiang zol lal fanu kha a hau loka adu le kan hon tiranga ani chau chu abak zong chu kan chimi bar don nia a han tizet zong shat liana thin rim chu a han to haka chuta in lu kha in veng seng angimo belphuar tlangwal telaka hian pasal thaming pu po nang ni ai chuan kan tame in mitam ne na in chapo pui don ani chuan kan enang chu a han ti sapa an mel malam chu thom dim ve viau chung hian an nui le hak thina an soi ero an threwe phalem lei lova chote an barzo nu chuan an thlang lui telama chuan anin lu chok zaka chumi nuwa chuan an pasal tha chuan khuwa lova thi thlai tur chuan tlangwal pani chu a ko chuaka thutmuan ar khuan ma dewa ron let in tum don nia kan kal hi min lo muru ani chuan an lo in ral ring ve dona enge an khodin mun in wachian lok don nia ti pa chuan lui telam chu apan ve truya shat liana chuan
ko nga chu mel zau pa hian man mo takin liam ta la pasal tha ai thua ma kha han sil ta la an lo ho thlen keinin kan lo nga kanga an lo le le rualin keini po an thu kan han ngai tha anga kan ron liam zom ve nga lang in lo in mu tir lo nge a han ti le a ko nga chu a liam zom ve nga la pasal tha ai thua ma chuan lu bu ngau ngau chung chuan kan chak lungpui phena khian in sonang ule thom ngai chang paila an ron thleng har lo topang atlo tingal zung zunga an chak lungle thing in tok sir khup nalama chuan an tol lut chole ta a ngoi reng chuan an thu tarana rei lawa chuan an midu te po chu an ron thom khat khata an kal tlang nu chuan pasal tha ai thua ma chuan ti hian lo om ula an lo let le po lo ti boy reng su in kal tlang tir don nia pasal tha sang aya karon sil nga langa tlangwal tenen tran mun siam thei ngal turin kan ron let le ang lo phim kur hle ang cheu tu man thom lo chua lawang cheu ti pa chuan a chuak zui ve nga la srat lian a chuan ngoi reng chuan an mel chu a mel wang loma an mel chu an phur mel lom hle maya ma se an pasal tha ber chu a mela chuan enghel engemotak anei ani ti hriat tak hian ramlam en te chuan a han ding le vung thina thapo seki rain aron lang thui ve to le a srat lian a chuan an varon le thar vemo an pasal tha ngai angam zan to lo tlat mai tum lo dewin an va in tong khom ta emoni ti sup chung chuan thlachua thui dan chu a en vunga an lo le trap tawng zan a rei don tran tlat a han ti supa chutia an en reng lai chuan chung ho cholna sira tang chuan mei cher chau zet ron thup chung hian an tlangwal tir pani kha an lo thleng ve chia an pasal tha lam chu pan fatin engma kan kal chu an shelo ni ngei turani an muang khop mai zol buk le nula inpo arilai lei hlom mai engma kan kal hi an she hau lo aningat mai tlangwal phan changjok chuan a han tia pasal tha lian vunga chuan bongla ya nge nu thup le thom di ma chuan tu elrua lawaleng inina alang le thine han thu thlan dai ula muang marin kanin chil chuak don nia eng po ni se vaibel kham na pin han pakila nakina kan pakha arem don to lowania a han tilung lunga lungchunga mong hun rem sut pa chuan a vaibel ek chu a khong ngal kawa shat lian ate chuan thom dim angai to lo an kal hla to e tia chuan an tlan ti tangar ngara rei lawa an chan khan tur chu an thleng ti tia shat lian a chuan thom dim alangai vak lo ti siain thal in lo thla mai angeo keima ni shat lian nupui nei mel thanei ate kan ni e a han ti deuh khera an pathloi alo le don ti shereng chunga chutia ti chu ani abei sei ang nge chuan an pathloi chu ronding hluain nupui neya nizogla a that don hi alo tile ngal vara nui ringam to si lo chuan tlangwal ho chu an lo dir tlata shat lena chuan an pasal tha tele wal upa loading khom lai lam chu pan thuain an lo chuak done kan ron kalsan don khan vaibel zuka chumi zoa chuan muang mara ron chua antum ani om kha kan tran huna kan om ran angaye kan thom an ron she phapal lau ange a han tia pasal tha sanga ya chuan ole han chenghal sangila vaibel bengkhat lek ani chu hun kan nei ni ati chuan ma ni tran mun tura theu chuan an kalta ngal sanga shadlian po an chan mun tur a thlen chuan tlangwal ho po an lo om thap towa pasal tha ai thua ma chuan thang fen shama
aron sam tak lo lawa chuan ngoi reng chuan an chan khan trewa chuan an omta thapa muam dani aya reishet an ngoya beng an chit kar lai chuan thom an hretran ta an lampana inzuile thom thup tum ti hriat taka o han thian khar khar thin te chu an hreta zau zawa an lo hnai ze la an pasal tha chuan ma ron hruain thlamuang zet hian an ron kal dia wal upa chuan lo en rengin anau te chu ama ngai chang tur chuan a hrila pasal tha lian wunga chuan ma ron hruai ze lin chulai munzol raidur mai an thlen chuan khuapo chilpik phak lek ani toa ta hian cholila thla khian vanlai zol han pel se kan siam nen kan pen chuak to donia a han tilang langa wal upa chuan en karin an pasal tha te channa a hre chiang boka hun chu anga khiau mai an rikham an ron lut kima an pasal tha in lungmuang zeta vaibel la chuaka an bula lungpui a bel lai chuan an chak lama tang chuan thom ri rum an seta pasal tha chu a hoi na sa hle mai lung tun ang khoro to a aron lum ngot mai chu mak an ti hle mai a in ngai tu har main mau fei chu kil tina tang chuan aron sur ta rui mai an ham hai chu an tal boina saman hle maya an handar deuh hak boka atlandar apiang chu thalfang chuan alo thil ngau mai si an pasal tha chu ron au thatin bumin kan om tlat mai kopang be chanang o a han ti thata ko lama an han bet chau chu lung la ron rum kara chuan thalfang an dong nol tho mai si an pasal tha chu pasal tha fingle khau ani boka a har chuak nga zok mai an hual vek ti hriain tolkir ai chuan malam boa an bo tlang thei chuan a aya an tan kong ol sam aom lo ti hrengalin ral chu an mazona an pan ber don ti a hresa reng mai ring leng long chuan malam bo ang o a han ti tuara chu mi rual chuan abul naya tlangwal tenen chuan an pho chuan in phenin malama chuan an tlan dok ngal zoka ma se an tum anga sam anitlat lo an sir ton atang chuan mau feile thalfang aron thlok vu lar mai si thalfang chuan aron thil chat mai boka chuti rualin mau fei aron dok ngal zok mai bok si pasal tha lian vunga ril ru chu abuai tanak mai le pasal tha ral rel thiam takin a ho ti a hrengal mai an pasal tha te a hrevek si chutiang ema han fing tur le ral rel thiam tur an om a hrebok si lo abuai nak mai abula tlangwal ron tlantela an tlu zo ani mai bok si a chon chu mau fei chuan vun chat lo deuh hian a thoi thi ngal thot maya tlangwal dang ron tlan tur chu an lo dang chat ne viau mai bok si aril ru ngol tot chu in atlan kwal puata pasal tha srangaya chuan lo dang su anunga lo tlan an omle lo thal ngal zel ula ti le konglaya chuan amilulak chem ne na lo din ko chu arwal nga zata chem huma lo din nge sau pa hian lian vung a eng aya nge mo min ron run itum ngot ni a han ti chang faka pasal tha lian vunga chu ding chatin wai nangini mo kan lalpa sangoi zon pui in lo tha awangin in khuwa hi ding le ngai to lo turin kan hal dar don kalam bune te mi han ti vaini tunge kani in shekhopang a han ti chang khola shat liana chuan an pasal tha atlang ti a hmu rual chuan abula tlangwal phan chang ber chu lo kai suaila ral reng in nai tir mia suang chu ti pa chuan pasal tha hrangai te lam chu apan ngala akong chu a in sam eng chop ani ve nen
rin ain kalsot ahar le mai in ral pal thu la a tin a ming le ko ming chu a chal chok phei lo lowa chutia akal zel chu anau te le pasal tha ai thua maten an lo veng bok nen eng tin tinemo a thleng phei ve ta a pasal tha sang ai hne na chuan nau pang jok te kan la la ya upa jok chet amoi lo ve ba ka he pasal tha nen hian soifel tur kan nei tatani kanupui hi an wal upa in adu awangin hon an tuma min pal tlang lo chuan an hon thei don silova chu wangin min han pal tlang phot ro se a thei lo chuan an wal upa lu nen hian sa lama ka khai don ani a han ti chang fak maya chuta thingthel pasal tha lian vunga chuan nui huwa chung hian inupui chu khumpui kai pui ve tur ani chu ilu hi ka hon sak ange naupang thang du naran hi an nok zek zelania in kho kangral lai mulawa yom tur hi lom hle ro alo ti vel ngula